Hebrai sal tlangwal bung somna hemi tuk zing hian zo ani chuan a pindana thingpui alo indona a thingpui alo la thlenri lo awangin pon lam thlirin tukvera chuan alo dak chhuaka a han hoivel chuan tuk dang anglo deuh main salho chuan re duak maya engwanga chol tamai nge an ni ti angai to neu neu lai chuan a che hlo nu chuan a thil ei tur chu aron la lut ta a pi na zo po ngak man lo chuan chu sal nu chuan pi zom ber khopuya boina a chhuak ani ome ti pa in a thleng choi chu ada a hebrai mi zong zong chu ko thlera anin mukhom veka an tam zia chu ko thler zong zong an o mur mai noi te dan ni hialang an mani va mu ve ngei chia hlo pakhatin min shilani a han tingal bor bor maya a thu soin a beng a khor ema wang po anima na zo ani hian hetia salin phalna po mu masalawa a han bengal mai hi shem matum bik lem lo engwanga buai nge an ni zo ani chuan a han ti a chia hlo sal nu chuan thalera tangin mi pani an lo kala chungmi te chuan salho chuan fui pora ti chuan heltumin an lo so sang zo ta ani ome alo ti le vata kale pana shenge nge yang han ko vatte kapi heta omlo tukina tuk chuan kan ei lai poina om to lo anin mu khom na chuan a telani ang he thu han sha thian zo anin mang an na ruk tak anei tlat maya kale pakhan shwai chua an om tur thu a shil lai khan engwala ma ngai lo ma se tuna zet chuan mang an na chuan atirila aron man tran ta ani aril ru chuan salho chuan engema mu tha te an moni che kang wak po huama anan kaldana hian tuna tak chuan hanti ber tur po ashelo a hai chamani ber kalepa lo hon hun chu ngak lel takin alo thlir ngot mai ani kalepa lo hon har chuan apa sakor to lai lirin apu faro wa mu chu tha ina sha a anu omna lama tlan pheya anu hena athil sha te chu ashave mt han zo chuan anu chuan engma shat lo thule ani zo ani lo phili ve na chan tur om lo zia lo shil mia mai si a anu chuan ingang he nang lo buai ve faro an asipai te atiranga tlem han tha tiranga an zoi le thwai meyang thil dang ngai to atur tam em hi en tirnan inin nei hun tu le in nei korte alo ti dai maya anu hena chuan athil ve te chu han shil chi ani silawa apindana chuan kalepalo hon hun chu angak taringot maya ache alo pakhat chu kalepalo hon vele a ron shil turina cha a reingya lanin nga nu chuan kalepa chu alo thleng ve ta hlol maya alo then vele zo ani chu awa muthwaya thinrim deuh mai hian zo ani chuan khoya ngei tlan bo engwangin nge min ti khotlaya ka sakor to lai lir ka han kawa nang lai local bo dai mai si a han ti tan ta na kapi ko thlera ka kal ve ni tuin nge kal phalna thu pe che nangman min pe kapi heta na omlo chuan ka hon thei thu min shila ka chung te ne na zan khat ka varia ka mausia thalera tangin alo kirti thu ka sheta a athidei to emokan ti kha pathianin min ron shwai chuak turin aron tirani kan hau tu te ne na kanin mu khom na po pathianin atir thu chu asoya ti chuan kan vain kanin mu khoma pathian fakin kan choi moi ta a kalo khotlai palta ani kale pachuan han ti a zo ani chuan in hlim rei lawang a han ti bung ngata faro benga then hun chuan an hna an kal san kha poi an la tingotang he mausia an ti hi an man ti ranga salho aron fui pora wangin atha po tha thialin karingani a han ti le a kale pachuan pathian mi than chu faro an engtin ma ti thei lawang ati turati zo ma chuan tu manan tok thei lawang kan pathian do dal tu chu tu po ni se an boral nge nge chin si a han ti le ngata zo ani chuan kan enang chu a han ti chhum maka kale pahne na chuan kasal ini a inun na chu ka kuta ala om ti hi sharingot la ani mai emi te po hlimin mausia shep po hian pathian tir kani ti somsari ma se nang chu ka kuta ta hi chhuak don lo ti sha ang che a han ti le pang panga kanun na chu pathian kuta oma ikuta thitura pathianin min ruatani chuan enga nge poi ka ti te lulang ke chu thi po ni ila kami te anzalen don phot chuan kalom em thomai reilote a anzalen to don ti ka sha pathian thu chuan dik takin a soiti ka sha si a jehova chuan hunati huna chuan min la chhuakanga chuti huna chuan faro chuan engti kong ma in min ti khotlai theilawang kale pachuan han ti venga ta zo ani chu ading oya ka sakor to lai ler han la thwaila ni chu a han ti tuara kale pachu abungawa a chhuak ta a ni dang ain voina achevel chu amonga jang jok le hian zo ani chuan a shenge nge ani kale pachu alang chuan phur le ma se a thin lungril taka chuan buk tu la om tlatani
ai gupta tang chuan chhuah chu an chuak ngei dona chuti huna chuan zalen takin mani thora ein an khosa to anga tu rong ma an bol to lawang mishing an ni to anga kale papo in mishing na athok to ang khoya po kalse mishing din hun pa ngai chu achang ve to ang hetiang zong zong ngai to chuan phur om ti hle ma se zo ani chu a mu phak ani a om to lawanga amit meng moi takle onem kale pa benga ta na ri moi ber chu shat phak ani to lawang sakor to lai lira changa akai chwa chin kut no nem tak chu khoi phak ani to lawanga hun rei taka chuan angai to na le mangai a sha reng na thlengin pai bho sak ani to ang asala om reng theidon te reng po ni se apasal amalek lel fapa kamena chuan aron shwayanga ani saltan chuan bai seitur om chuang lawang zo ani na pu faro avakan na chan chu heng Israel sal ho hi engtin nge tiang ti amucha ka apu pindana valu chuan apu chu chhuat lambi in lo kun reng maya zo ani lo lut po chu ni dang ang lo takin alo chon chei peilawa zo ani chuan kapu sal ho chanchin khai she photang ti ro hanti a apu chuan zo ani chu aron pan naya achala han fo sakte te a sha e sipai ho man turin ka tir to kha alo ti fel et meya zo ani chuan anron man huna engtin ngei ti anga hantile a apu chuan ka shabik che alo chu zong an mel ka mu huna kala shemayang ti na chang ve maya zo ani chuan faro meu ameng dul roi me han mu chu makpo ati angreng viawa anti ti zel ma chuan che hlo pakati alo luta kapu mi pani in mu an du che a hebrai mi an ni a pakhat chu mausia a intile ngal aron ti a faro chuan karin ai ma anon man ma chule min bedu an ni lo man an ni zok a han ti khuya sal chuan lalber si peinen an local lo an mani chawin an ni e a han ti le shama faro chuan kapindan fala ron lu ti ro kalo bia enge atia zo ani nen chuan an in zui chhuaka pindan fala chuan an lo ngak dun ta a hebrai pani an lo lu chuan zo ani chuan ngun fashion hian alo ena faro chuan ngun zet chuan han mel kwalte te a nakina chuan in tong theye engwanga hem huna local nge inni boyna chok chuak tu pani kha inni chuan ang ma ni man tur si pai po katir to han ti khur khura pakhat zok chuan eng boyna ma kan chok chuak lawa ke hi mausia kani a kabulami hi ka u arona ani hian engwanga local nge kan ni ashilang che a han ti a zo ani chuan aril ru te chuan hei nge hi mo mausia an ti chu ma ni na kal sana re theya in siam chu hei hi alo ni don hi amakle me alo ti ve mek boka thi to reng tura ngai to hetia ahun taka aron in lar le tam mai chu zo ani po chuan mak ati ang reng hle maya ati rila le athawa aman hialina sia a atim sung sung ina in sia a arok tak chuan a hlau hle nge ani arin aide in alo la tlangwalin ati te po alo la zur lo hle a kum somriat lai ni to in a mel te po la chale na sia hialani asangin a pian te po anal em a an hoi hera po chuan alu chu azowa wa hle a faro meu po in hepa hian aron chal del riawin a nge a om dan te po a thengil man rum ani atong kam chhuaka ngot po digna le hwai sen na mu theina langa hebrai mi mai mani se abawrak chaidana tang ringot po in panamai lo tak zong ane ti asha theile a mausia chuan a una pa thu soi chu alongai changa arona chuan Israel telal pa pathian chuan he thu hi asoyani kami te thalera anin thoi theinan ikaltir tur ani a hanti a faro mit meng chu adur khoya thimrima wangin a muite chu akum phuta heng hebrai wi chau pani shepian an beram ven kornen faro a ai guptaram zong rorel tu ma hetiang hian an tong ngam mo atiril ru a faro chu ain se ru a pathian tu a hinge thu ka han oi tur chu tunge athu ko oyanga Israel te ka chhuatir na chan tur chu khoilam pathian le lalpa ma ka shelove ka kaltir bok heklawang a han ti tun tu na arona chuan faro chu en renga Israel te lalpa hebrai te pathian chuan he vo khan thu hi sei turin min ti ani ni thum thangin thalera chuan min kaltiro chuti lo chuan shitsia ani lo po in khandein ichunga leng don sia han ti a zamang lo chuan faro chuan wi khek wara chutiang no pang in vozam na min vozamin tumani mo in local ha nak tha kha in seng thlon don ani hi heta tang hian thlok chuak thwai ro in mi te an hnalama kirtir le efek ula chuti lo chuan khandai ai rap thlak an chunga atlang faro chuan han ti vele a faro chuan chhalo pakhati han kowa heng mi hi shwai chuak la na thok en kol tulu ber han ti rang che a han ti a mausia le arona chu ngoi rengin anin zui chuak ta a
an chuak chu faro chuan en zui vung vunga zo ani chuan kapu nga tinge tanin ai khungal mai lo a han ti a mantura thupek a chhuah to hnuwa hetianga sahim taka a chhuah tir le mai hi zo ani chuan mak ati hle ani faro chuan a hun alo thlen huna kalangai to ang tuna chuan an pathian hian ka ne po ek phalo ni ti ke en tir phot tu ani hengsal ho hi thil tlema zong zir tiran ngai ni hi ka khoi hlek chuan an thei ngil manglawang a han ti a na thok en kol tulu bera lo lu chuan a lau mel chu thup atum lo nge thup thei thlot lo ani ti por shat lo aron khur lu thi ani ringot maya faro chuan engwangin nge sal ho hi hetia itlan liam tir mai mai ni a han ti a kapu ti ngeina ka shelol lo ani tukin zinga tangin tu ma na thok turin an lo chuak lawa sipai ka tirte thula chuan oi du box si lo mi pahni shwai tuan oma hemi te hian an fui pora an ti hel zota ni berin ka sha ti fu in ti fashion hian han ti a faro chuan thotir le fatla leiro chan siam nan bu pol i petur ani lo an ma ni nanin zon tur ani a tun ma an siam angza tho an siam chuak le tur ani hei hian kalaka hela poizia sha chhuati rang tin he mun ni nungdamin an chwa san don me alo ti shil bokang che a han ti le zo zo a faro na soi zo chuan chu pa chu rang mang khengin atlan chhuaka vuak apumpel awangin alom ri ru hle nge nge ani zo ani chuan kalepan mausia chanchina shilkha a she chhuak le a ama ka chuan faro me po abuai de zong ani amit meng zo ani chuan alo en renga wangin faro ril ru chu a man ve ta tani mausia le arona ma a dan le ana thok tu pa ma a mel put zia kha adang dai mai midang ni se zong angai thiam viawanga ma se faro me han zam chu amak ani he mausia anti pa zia hi mak chu ka ti ve hle mai zo ani chuan han ti chuak phong maya faro chuan chu tiang ngai to mai mai ni hun i khoral tur ani lo a han ti a lalfa pa zong ani ngei mai a han hoi her reng reng a khan beram veng kur zong hama se hairwal ani lo zo ani chuan han ti le shama hebrai ui chaw mai ani kha faro chuan han ti a ni e hebrai zong ani ngei mai ma selal ti sen kai pachin ani tlata ani na phatsan lo se chuan tuna ini na hi ani ngei ka ring zo ani chuan han ti le shama faro chuan alal thutleng chu tlan san lo che se chuan mana khan ka that dei to ang chu thina pumpel angin langri ma se tuna chuan a thingei don han ti le a zo ani chuan apu mu lovina han men khuma apu ngei po hian tuna athu soika a thlen na ring lo tlatin na sia ani apu ina chwa san nu chuan a hong le ta a om anuam theita reng reng lo maya kalkonga an kalai chuan zo ani chuan faro betura mi pani lo lut kha i mu ve che kang chu mo han ti a kale pa chuan mu e kapi faro ne na thu cha soi tur pathian ne na tangin anon kengani kha atia ma sei muang khan faro la chuan engwala ma lo ngai sak lo ani si kha ano chuak le wata mi ten an nan chun zom that lo chuan an vai an tor tur thuin a vozui le ngal ani kha kale pa chuan thu tak fe hian faro chu afim khur lo chuan pathian thin ri ma chunga atla hlawang te hlawm hle ka sia han ti a faro chuan in pathian thin ri ma hlo ka ring lo zoani chuan han ti le shama ma se o a chuan potrutu amang mai in angam sar lo tlatani apu mela mu khalau hlau mel nge ni don nge anin biak laya a thin lungron khoi er tu kha a hlo wang kale pathu soi kha dikta sela pathian chu han thin rim chin sela faro le chungte chuan eng tak chungi an ton don ti te chu alongai to ne newa